Le ngaithlatu leh thlirtu zawng zawng te invaiin Lal Isua hmingin chibai ka buk a che u. Mizoram UPC Puitling Sunday School zirlai enlawkna neih hun kan lo thleng leh ta a. Vawinia kan zirlai enlawk tur hi zirlai pariatna, Psalm number sawmparukna leh sawmpasarihna a ni a. Tichuan, vawinia kan zir tur hi hlawm hnihin kan then ang a. Zirlai sawmparukna, hei hi a ringtu tawngtaina tiin kan then ang a. Tin, zirlai 17na, hei hi sual nei lo tawngtaina tiin kan then dawn a ni. Tichuan, zirlai pariatna, Psalm number sawmparukna leh sawmpasarihna hi A thupuiah han luhchilh dawn ta ila. A thupuiah chuan ringtu tawngtaina tih a ni a, Davida hla a ni. A thupui chungah hian Davida Miktam tih inziak kan hmu a. Miktam tih hi Psalm number 56 atanga 60 inkarah pawh han kan lo hmu thei ang a. Hla thluk emaw, hla kal hmang emaw, awmze sawi nan emaw a sawi thei a ni. He Samina min kawhhmuh tum ber chu Lalpa rinna kan nghah hlawk zia a ni a. Tichuan, a bu chhung thu hi hlawm niin han then ta ila, Pathian rinnaah kan inghah tlat avanga malsawmna Dawn tur a tam zia. Sam ziaktuina Pathian rinnaah a inhnah tlat avanga malsawmna a dawn nasat zia kan hmu thei ang a. Tin a pahnihna chuan Pathian dik tak be loa Pathian dang betute chanvo, e, chanvo hlauhawm a nih zia te kan hmu thei ta a ni. Tichuan Sam number 16 na ah hian Sam phuahtu chu inhumhimna dilin Pathian hnenah a intulut thin a, Pathian pawhin a humhim ngei a, amah hnaihtu leh amah sawmtute a hnar ngai si lo tih kan hmu a ni. Lalpa ah chuan a inghah avangin a thatna te, a mawina te, a engkim mai chu Pathian atanga a hmuh vek a ni a, a mihringpui mi tha Pathian lam hawia a hmuh te chuan a nun an tihlim em em thin a ni, a ti a ni. Psalm number 60 na chang li ah hian Lalpa aia Pathian dang betute an chanvo tur a sawi a. Pathian Jehova ni lo, milem Pathian betute chu lungngai takin an la awm dawn a. Anmahni anga Pathian dang Pathian ni lo, biak leh a thisen hlan te chu a ti ve dawn lo a ni, a tum ve dawn lo a ni tih a lang a ni. Khawchhak hnaih ram Near East pumpuiah chuan Pathian dangte chawimawi nan thisen te hlan an ching a, tin maichama an leih loh pawhin an in thin niin a lang a ni. Chuvang chuan helai thuah hian Pathian dang Jehova ni lo, biak A that lohna kan hmu a, tin amah Sam ziaktu ngei pawh hian Pathian dang hi a be dawn lo va ni. Thisen te hlanin khatiang khan tih ve a tum lo hle a ni tih kan hmu a, chuvang chuan Pathian dang biak hi a tha lo tih lai atang hian kan zir chhuak thei a ni. Tichuan, Sam ziaktu hian Lalpa chu ka rochan tur leh ka no tur a chu a ni a, Nangin ka chanpual chu mi tih nghehsak thin a ti a, helaia ro chan han tih lai hi leilung chanpual a kawk ang a, tin no chan han tih hi ei tur leh in tur lam a kawk a ni. Pathianin a mamawh zawng zawng a pe thin a, a thatna turin engkim a thawhsak thin tihna a nih chu. Heta chang sarih ah hian Lalpa rem mi ruatsaktu chu ka fak ang a, a ni. Zanah te hian ka rilruin mi thunun thin, a ti a ni. Zan thlengin Pathian chuan a ngaihtuahna thu a sawi thin a, a tana remfel taka ruat thintu a nih avangin a fak thin a ni tih kan hmu a ni. Tichuan, hetah kawng engkimah Pathian chu a dah lal ber a, Ama duh dan ni lovin Pathian hruaina ang zelin a kal thin tih kan hmu a, Pathian chu inngah nan a hmang tlat thin a ni tih kha kan hmu a. Helaiah hian keini vawiini zirlai zirtute pawh hian Pathian chu inngahna tlak a ni tih hria ila, a nghing mai mai dawn lo va ni. A nunah Pathian a dah lal reng thin a, chuvang chuan lawmna famkim a chang thin a ni tih kan hmu a ni. Nuna Lalpa dah laltu, engkima Lalpa beiseitu nih hi a hlu hle a ni. Muk 60 chang sawmah hian ka thlarau Seol hnenah i hnutchhiah dawn si lo va, i mi thianghlim hi tawihna hmuh i phal dawn hek lo a ti a. Helaiah hian Seol tih hi a hma te pawn kan lo zir tawh a, Psalm bungruk chang nga ah kan lo hmu tawh a ni, Psalm number parukna chang nga khan kan lo hmu tawh a. Helaiah hian thihna chungchang sawi nan a hmang a ni. Bawngsawm pakhatah hian nangin nunna kawng chu mi hriat tir anga, i hmaah chuan hlima khah liamna a awm a, i kut ding lamah chuan kum khulawmna tur a awm a, a ti a ti lai hi a pawimawh hle mai a. Pathian hriat tirna leh hruaina ang zela kan kal hian lawmna leh hlimna tak tak a thlen thin a, chatuan nunna pawh a ti a ni. Tichuan, tikhan Psalm number 16 na chu i a tlangpui kan han en ta zawr zawr mai a. Tah hian kan sawi tak ang khan Psalm number 16 na hian ringtu tawngtaina chungchang min hrilh a ni. Psalm ziaktu hian nasa takin Pathian a au thin a. A mang an lai leh a harsat lai pawn Pathian a au thin a, Pathian chu inghah nan a hmang tlat a ni tih kan hmu a. Tichuan kawng engkimah Pathian chu dah lal berin, ama duh danin, Pathian duh danin a hun a hmang thin na. Tichuan a nunah Pathian a dah lal reng avang chuan lawmna famkim a neih thu kan hmu ta a ni. Tichuan Psalm number 17 na han kai chho ta ila. Psalm number 17 na hian sual nei lo tawngtai na tih kha a bu chhungin a a thupui chu a lo ni ta a kan sawi tak ang khan. Tichuan he Psalm inngahna inngaihna suala a tluk hma lal a nih hma a phuah ni ngei in a lang a ni a ti a kan zirlai bu ziaktu hian Davida chungchang kan han en chuan Inngaihna sualah khan a lo tlu a, amaherawh chu chumi suala a tluk hma lal a nih hma a phuah maw a ni tihna a nih chu. Pathian hmaah chuan a felzia, a famkimzia uar takin a lo sawi thin a, Pathian fiahna chu paltlang tawh niin a inhria a, chungte avang chuan A tawngtaina ngaithla a, amah dotute lak ata venghim turin a ngen thin a ni. Chu Pathian fiahna paltlang tawh niin a inhria a, chungte avang chuan a tawngtaina kha ngaithla a, amah dotute lakah khan venghim tur khan a ti thin a ni. Tin, Juda lal Hezekia pawh kha mahni felna leh thatna hmangin Pathian kha a lo kar tawh a, Lalte pahnihna bung 20 thu ah khan kan hmu a ni. Pathian hmaa a felzia leh a thatzia, Pathian fiahna paltlang a nih avanga tawngtaina chhang tura Pathian a ngenna a ni a, amah dotu a hmelma te lakah pawh khan humhim turin lo ngen thin a ni. A hun tawpah khan Pathian avanga chan tha a la chan tur thu kha a sawi bawk a ni. Tichuan a bu chhung thu han luhchilh ta ila. Number 70 na chang khatah hian Aw Lalpa, ka felna thu hi hria la, ka au thawm hi ngaithla la. Dawt sawi ngai lo hmui atanga chhuak ka tawngtaina ah beng lo chhiang che tia helai beng lo chhiang che han tih lai hi ngaihven turin emaw ngaihsak bik turin emaw a duhna leh beiseina a ni a, mi fel tak a nih avanga dawt sawi ngai lo a nih avangin a tawngtaina te ngaihthlak sak turin Pathian hnenah a lo ngen a ni. Bengchhi a ngaihthlak sak turin mi fel, pawi sawi ngai lo, dawt sawi ngai lo a nihna te a han hmachhuan hmasa tihna a nih chu. A chang hnihna, ka chunga thutlukna chu i hma atanga chhuak ni sela, i mitin thlei bik neih lohna en rawh se a ti a. Mizo Bible lehlin tharah chuan i hmaah chuan ka thiamna hi tarlan ni se, I mit chuan thil dik chu hmu ngei rawh se tih a dah a ni a, e, a dik leh a fel zia kha a la sawi chhunzawm zel tihna a nih chu. Changthumnaah hian a dinhmun chu Pathian hmaah a sawhnghet chhunzawm zel a, Pathian fiahna chu paltlang tawh a nih thu a sawi a, A thusawi chu dawt a nih loh zia pawh huai takin a sawi a ni. A ziaktu hian Pathian mithmuah a that zia hi huai takin a sawi ngam a, chu chu a sawi chhunzawm zel ta bawk a, Pathian fiahna chu a paltlang tawh a nih thu kha a lo sawi a ni. A mihringpuite tih dan anga Pathian duh loh zawng ti ve lo turin a inveng tlat thin a ni tih hi Changlina khan a lo sawi tawh bawk a. Tichuan. Ralchhan mumal lohna emaw, kawng nal emaw kan kal chuan kan ke te a phet a, kan tlu mai thin a. Sam phuahtu erawh hi chuan Pathian hruaina zui tlat E, a tum a. E, chu mi kawngah chuan kal tlat a tum a, nghet takin a kal thei a ni tih kha a rawn sawi lang ta bawk a ni. Rahchhan mumal a awm lohna te kawng nalah chuan tluk a hlauhawm. Chuvang chuan Pathian hruaina ang zela Pathiana inngah tlat kha a pawimawh zia hetlai hian kan han hmu ta a ni. Aw Pathian, ka ko thin che a, nangin mi chhang dawn si a. Ka lamah hian i beng dawh la, ka thusawi hi ngaithla ang che, an ti a. Pathian hmaah hian a rinawm thu te leh a fel thu te a sawi ngun hle mai a. Pathian chu a tawngtaina ngaithla tur hian a sawmin a sawm a ni. A ngen mai pawh ni lovin a sawmin a sawm a ni. Chansariah hian Pathian rinna ngahhlawk zia a lo lang a. Miin Pathianah rinna a nghah tlat chuan dotute lakah chuan a humhim thin a ni tih a chiang em em mai a. Tichuan tah hian Pathian kut ding lam tih hi a lo lang ta a ni. Pathian kut ding lam, kut ding lam han tih hian thil tih theihna leh chawimawina a entir a ni tih kan hre dawn a nia. I thil, i ngilneihna, i ngilneihzia mak tak chu lantir ang che tiin Pathian hi an au ta a. Tah chuan I kut ding lamah, i kut ding lama chhandam thintu a ti a, helai kut ding lam han tih hi e Pathian thil tih theihna leh chawimawina a entir a ni tih kan hre dawn a ni. Amah hi tichhe theitu lakah Pathian hnena venhimna a ngen thin a, venhim ngai a nih zia tichiang turin mit note angin a intehkhin a ni. Mit note chu kan khawhmuhna ber a ni a, e, kan uluk a ni. Chutiang tak chuan Pathian hian amah chu uluk sela, amah chu veng sela a duh a. Tin, sava te leh arpui te hian e, an thahnuaiah an no an dah thin a. Chutiang tak chuan Pathianin hliah khuh sela, Pathianin veng sela, Pathianin amah hi awmpui se tiin Pathian hi a lo kar a nih chu. Pathian a kar nasa em em a ni. Amah dotute dinhmun leh awmdan helai chang hian helai changah hian kan hmu thei a. Tichuan hei Chang sawmnaah hian mahni an inchawm thau a, an ka in chapo takin an tawng thin a, a ti a. Tah hian an inchawm thau tih a han sawi tum tak a chu nuamsa takin an khawsa thin a, an chapo hle e tihna i a kawk bawk a ni. Tah chuan amah dotute dinhmun leh awm dan te chu i an han sawi ta tihna a nih chu. Chang sawm pakhatah tunah hi chuan tunah hi zawng Kan ke penna apiangah min hual vel tawh a, leia min titlu turin an mitte chu kan chungah a fu reng thin a ni a ti a. E, amah dotute chuan an veh reng a, a tlukna tur leh a chhiatna tur hi an zawn ber chu a ni tih kha a rawn sawi ta a ni. Tichuan, a hmelmate hian sakei bak nei ang maiin seh tur zawngin an phi ruai a, e, hmun fialrial te melh thin A ngaihchang te a sawi hial a ni. Amah a hmelma te hian sakei bak nei in a seh tur zawng a phi ruai ang mai hian e seh tur zawngin an phi ve ruai a ni tih te kha an sawi ta a ni. Tichuan Aw Lalpa tho la, amah chu hmachhawn hmachhawn la, kun tir tlat rawh, ka nunna hi Misualte lakah i khan daihin chhanhim la a ti a. Tah hian kun tir tlat rawh tih hi inbeihna hmuna chak lo zawkte dinhmun i tilangtu a ni a. Uang thei lo kuna mengkhup mengkhup sawi nan a hmang a nih chu. Tah hian amah dotute chu kun tlat se, amah chu hneh lo se tiin Pathian hi a lo au a ni. Chang 14 ah Aw Lalpa I kutin mihringte lakah, khawvel mihringte lakah hian chhanhim ang che. Anni chanvo zawng tun dam chhunga an neih hi a ni a, an pum chu i rovin i tihkhahsak thin a. Fate lungawi tawk zelin an nei a, an sum hman vang chu an fasen te an tihsan thin a ti a. Helai thuhlawm hi hriatthiam hi a har lek lek a, misualte laka chhanhim tur leh he lei nuamsa taka khawsa a Pathian ngaihsak lova nung te chunga rorel na lek turin a ngen a ni. Mizo Bible lehlin tharah hetiang hian dah a ni a. a fiah viau mai. Khawvel mite lakah mi chhan dam la, an duh tawk tawk nei thin te lakah chuan hremna i khawlsak chuan hrem la, an fate pawh hrem la, an tuchhuan thlengin hrem zel ang che tiin a lo dah a ni. Tichuan a tawp bernaah kei erawh zawngin felna neiin i hmel ka hmu ang a, Nangmah anna neia ka men hunah chuan ka lungawi tawk ka lungawi tawk zet ang a ti a ni. Samphahtu chuan a chan la that tur zia hmangin thu a rawn khar ta a ni. Helai thu hi hrilhnawkna anga ngaih theih a ni a, Isua Tho leh taksa pu a a thawh tur thu sawina a ni a, Pathian duhzawnga nung tlat a nih avangin thih hnupiah lam ramah chuan Pathian hmel hmuhin a lawm a kim tawh dawn tihna a lo ni ta a ni. Tichuan Sam ziaktu hian kan sawi ang khan bung sawmparukah chuan ringtu tawngtaina tih a lo ni a, tichuan bung sawmpasarihah number 17ah chuan Kan hmuh ang khan sual nei lo tawngtaina tih a lo ni ta a ni. Tichuan, Sam ziaktu hian a innghahna chu Lalpa a ni a, Jehova lo chu tumah dang innghahna tlak a awm lo va. Tichuan, chu Jehova hnenah chuan a thatna te, a felna te sawiin A kar thin a, a malsawmna leh a venhimna dilin a lo tawngtai fo thin a ni tih kha vawinia kan zirlai hian min tumpui chu a ni e. Le, a ngaithlatute leh vawinia zirlai zirtu zawng zawng te Lalpa malsawmna chang theuh turin duhsakna ka hlan leh a che u. Lalpa'n inzain malsawm che rawh se. Amen.